Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Numbers bung 31 atanga thum ruk zovin. Numbers bung 31na. Midian ho hrem nan indona. Tin, Lalpan Mosia a bia a, Midian ho chunga Israela thlahte phuba la rawh. Chu Mizoah chuan i chipuite hnenah ruai i ni tawh ang, tiin. Tichuan, Mosia chuan mipuite chu a bia a, Midian ho chunga Lalpa phuba lakna hlen tura Midian ho beia indo turin inzinga mi inral thuam rawh se. Israel hnam zawng zawng zinga hnam tina mi 10,000 zel indona inkaltir tur a ni, tiin. Chutichuan Israel ho sang tam tak zinga ta hnam tin atangin 10,000 theuh indona kal turin sipai 10,000 20 an theh chhuak a. Tichuan Mosian chitin zinga mi 10,000 theuh leh puithiam Eleazar fapa Finehasa hmun thianghlima bung belte thupek vel nana tawtawrawt te kengin indona a kaltir a. Tin, Lalpan Mosia thu a pek angin Midian ho an do va, mipa zawng zawng an that a. An mitha te zingah chuan Midian ho lal te pawh an tel a. Midian ho lal panga, Evia te, Rekema te, Zura te, Hura te, Reba te, Boera fapa Balaama pawh khan daihin an that a. Tin, Israela thlahte chuan Midian ho nu naute salah an hruai a. Tin, an ran zawng zawng te, an beram rual zawng zawng te, an bungrua zawng zawng te chu ral lak sum atan an la a. An awmna khua zawng zawng te, an riahhmun zawng zawng te an hal vek a. Tin, mihring leh ran, sal leh ral lak sum zawng zawng an kalpui vek a. Tin, sal te, man te, ral lak sum te chu Mosia leh puithiam Eleazara leh Israela thlah pungkhawm ho hnenah Jericho zawn Jordan kam Moab phaia an riah hmunah chuan an rawn thlen a. Ral bei lo haw leh thu. Tin, Mosia leh puithiam Eleazar leh pungkhawm ho puipa zawng zawng te chuan daiah an lo va hmuak a. Tin, Mosia chu sipai hotu, sang chunga hotute leh za chunga hotute, indona atanga lo haw te chungah chuan a thin ur a. Tichuan, Mosia'n an hnenah, Hmeichhia chu damin in la zuah vek maw? Ngai teh u, Balaama remruat chuan Peor chungchang thu-ah Israela thlahte chu Lalpa chunga bawhchhiatna tithlengtute chu heng hi an ni. Lalpa mipui pungkhawm ho zingah chuan hri a lo len tak kha. Chuvangin naupang zinga mipa zawng zawng chu that ula, Hmeichhia, mi pawl tawh zawng zawng that bawk rawh u. Hmeichhe naupang, mi pawl loh zawng zawng erawh chu in tan zuah rawh u. Tin, daiah ni sarih riak ula, tu pawh mi that leh mithi khawi apiang te chu ni thum ni leh ni sarih niah inthian rawh u. Nangmahni leh in sal te pawh, tin, thuamhnaw reng reng leh savuna thil siam zawng zawng te, Kel hmula thil siam zawng zawng te, thinga thil siam zawng zawng thu-ah chuan in inthian tur a ni, a ti a. Tin, puithiam Eleazara chuan indona a kal indo mite hnenah chuan, Hei hi Lalpan Mosia thu a pek dan thuruat chu a ni. Eng pawh ni sela, rangkachak te, tangkarua te, dar te, thir te, rangva te, suan te, Eng pawh meia hala chhe thei lo apiang te chu meia in thawlh tlang anga tichuan a lo thianghlim ang. Eng pawh ni sela thenfaina tuiin tih thianghlim tur a ni. Amaherawh chu meia hal tuar thei lo apiang chu tuiah in thawlh tlang tur a ni. Tin, a ni sarih nia in puan in su anga in lo thianghlim anga Chu Mizoah chuan riah hmunah in lo lut dawn nia a ti a. Ral lak sum sem dan. Tin, Lalpan Mosia bia a, Nang nen puithiam Eleazar nen, pungkhawm ho chhungkaw puipa te nen ral lak sum an lak mihring leh ran te chu chhiar vek ula, tin, ral lak sum chu hmun hniah then ula, indona kal indo mite tan leh pungkhawm ho tan. Tin, indona kal ho chan atang chuan mihring te, bawng te, sabengtung te, beram te, thil nung zawng zawng zanga zelah pakhat Lalpa hnenah chhiah pek tur tih hran sak rawh. Chung chu la ula, Lalpa tana then thil hlanah puithiam Eleazar a pe rawh u. Tin, a chanve Israela thlahte pual chu 50 ata pakhat til hrang zel la, mihring atang te, bawng atang te, sabengtung atang te, beram rual atang te, ran rual atang tein, tin chung chu Lalpa biakbuk enkawltu Levi hote pe rawh, a ti a. Tichuan Lalpan Mosia thu a pek ang chuan Mosia leh puithiam Eleazara chuan an ti a. Sipai ten an man ral lak sum tiam lovin an lak chu Beram nuai ruk 7000 sanga, bawng 7000 sanghnih, sabengtung 6000 sangkhat, mihring chu hmeichhia mipa la pawl ngai loh 3000 sanghnih an ni a. Tin, a chanve indona kalte chanvo chu Beram nuai thum 3000 700 zanga a ni a. Tin, Lalpa chhiah Beram chu 675 Tin, bawng chu 3000 600 a ni a, chu mia Lalpa chhiah chu 72 a ni. Tin, sabengtung 3000 zanga a ni a, chu mia Lalpa chhiah chu 61 a ni. Tin, mihring chu 10,000 600 an ni a, chu mi Lalpa chhiah chu mi 32 an ni. Tin, Lalpan Mosia thu a pek angin chhiah Lalpa then thil hlan chu Mosian puithiam Eleazara a pe a. Tin, Mosian ral kap mite an chanvo a pek zo a, Israel ho chanvo chu Beram nuai thum 3000 700 zanga, bawng 3000 600, sabengtung 3000 zanga, mihring 10,100 zaruk. Israel hovin an chan atang chuan Mosia chuan mihring leh ran 50 zela pakhat a la a. Lalpa thu pek angin Lalpa biakbuk enkawltu Levi ho a pe a. Tin, sipai te chunga hotu te, za chunga hotu te chuan Mosia an va hnaih a. Mosia hnenah, I chhiahhlawh te hian kan kuta awm indo mite chu kan chhiar a, tumah kim lo kan awm lo va. Tin, kan nunna tan Lalpa hma inremna siamna turin Lalpa tana thil hlan miin an neih zawng rangkachaka siam cheimawi thuam ke bun te, ban bun te, hming nemna zung bun te, bengbeh te, thi te kan rawn la e, an ti a. Tin, Mosia leh puithiam Eleazara chuan rangkachaka siam an thuam zawng zawng chu an lo la a, sang chunga hotu leh za chunga hotute rangkachak Lalpa hnena then thil hlana an hlan zawng zawng chu sekel 10,000 600 7 50 a ni. Ral kap mite chuan ral lak sum chu mahni tan theuh a la an ni a. Tin, Mosia leh puithiam Eleazara chuan sang chunga hotu leh za chunga hotute rangkachak chu an la a, Israela thlahte hriat rengna atan inbiakna puan inah Lalpa hma an rawn la a. Numbers bung 32na, Jordan lui khawchhak lama cheng ta te, Reubena leh Gada thlahte chuan ran an ngah hle mai a, tin, Jazer ram leh Gilead ram an hmuh chuan a hmun chu ran tana hmun tha tak niin an hria a. Tichuan, Gada thlahte leh Reubena thlahte chuan Mosia leh puithiam Eleazar leh pungkhawm ho puipa te chu an va bia a. Israel pungkhawm ho hmaah Lalpan a tihtlawm ram Atarot te, Dibon te, Jazir te, Nimra te, Hesbon te, Eleale te, Sebam te, Nebo te, Beon te chu ran tana tha tak ram a nei a. Tin, i chhiahhlawh te hian ran kan nei a, rem i tih zawng a nih chuan he ram hi kan lu atan min pel a, Jordan lui min hruai kai lo mai rawh khai, an ti a. Tin, Mosia chuan Gada thlahte leh Reubena thlahte hnenah chuan, In unaute chu indona an kal ang a, nangni chu hetah hian in lo awm mai ang maw? Engatinge Lalpan a pek rama lut lo tura Israel thlahte rilru in tihzam dawn? Kadesh Barnea atanga ram va thli thlai tura ka tirh khan hetiang bawk hian in pute chuan an lo ti a. Eskol ruam an han thlen chhoh khan ram chu an han hmu a, Lalpan ram a pekah chuan an luh lohna turin Israela thlahte rilru an tihzam sak a. Tichuan, chu mini chuan Lalpa chu thin ur ta em em a, Aigupta ram ata lo chhuak kum 20 a chin chung lam mi reng reng chuan Abrahama te, Isaka te, Jakoba te hnena chhechhama ka pek ram chu tuman an hmu lovang, min zui tak tak lo avangin. Keniz mi Jefunea fapa Kaleba leh Nuna fapa Josua te chauh lo chuan, anni chuan Lalpa chu an zui tak tak avangin, tiin chhia a chham a. Tin, Israel hote chungah Lalpa thin chu a la. Lalpa mithmua thil tha lo titu chhuan zawng zawng an boral vek hma loh chuan thlalerah kum 40 a vah a vah tir a. Tin, ngai teh u, Israel te chunga Lalpa thinurna ṭihbaiawm tak belh chhain nangni chhuan sual hian in pute ai in awh ta a, Lalpa zui lova in awm miau chuan anni ho hi thlalerah a awmtir leh mai dawn a ni a, heng mi zawng zawng te hi in ti boral mai ang asin, a ti a. Tin, an va hnaih a, a hnenah, Hetah hian kan ran tan beram huang te leh kan fanaute tan khua te kan siam ang a, Keini erawh chu an hmuh tur kan thlen hma loh chuan Israel thlahte hmaah kal zel turin kan inral thuam diam ang e. He mi rama mite avang hian kan fanaute chu kulh nei khuaah te an awm ang a, Israela thlah mitinin an hmun luah tur an luah theuh hma loh chuan kan in lamah kan haw lo vang. Kan luah tur chu he lam ral Jordan chhak lam a nih avangin Jordan ral lehlam leh a piah lam chu kan luhpui dawn lo nia, an ti a. Tin, Mosian an hnenah, Chutianga in ti a, indona Lalpa hmaa kal tura in inral thuam a, a hma ta a hmelma te hnawh chhuah a, Lalpa hmaa ram chu hneh a nih hma lova in zinga inral thuam zawng zawng ten Lalpa hmaa Jordan in kai vek chuan nakinah in haw ang a, Lalpa chungah leh Israel te chungah in thiam lo lo dawn nia. Tichuan, he ram hi Lalpa hmaa in luah tur a lo ni ang a, amaherawh chu chutianga in tih loh chuan ngai teh u, Lalpa chungah in sual a ni ang a, in sual chuan a hmu chhuak ngei ngei ang che u tih hre rawh u. In fanau te tan khua te siam ula, in biram te tan pawh huang te siam ula, in sawi ang chuan ti rawh u, a ti a. Tin, Gada thlahte leh Reubena thlahte chuan Mosia hnenah, I chhiahhlawhte hian kan pu thupek ang chuan kan ti ang e. Kan nupui fanaute, kan beram rualte, kan ran rual zawng zawngte chu Gilead ram khuate hian an lo awm ang a, amaherawh chu i chhiahhlawh, indo tura inral thuam zawng zawngte chuan kan pu sawi ang chuan Lalpa hmaah kan va kai ang e, tiin an sawi a. Tichuan, Mosia chuan an chungchang thuah chuan puithiam Eleazara te, Nuna fapa Josua te, Israel hnam chhungkaw puipa te chu thu a pe a. Tin, Mosia chuan an hnenah, Gada thlah te, Reubena thlah te, indo tura inral thuam zawng zawng te hian Lalpa hmaa Jordan lui an kaipui cheu a, ram chu in hmin chuan Gilead ram chu an luh atan in pe tur a ni. Amaherawh chu in ral thuama an kalpui loh cheu chuan Kanaan ramah inzing an tel ve mai ang, a ti a. Tin, Gada thlahte leh Reubena thlahte chuan, I chhiahhlawhte hnena Lalpan a sawi ang chuan kan ti ang. In ral thuamin Lalpa hmaa Kanaan ramah kaiin kan lut ang a. Tichuan, kan ram luah tur chu Jordan lui piah lamah a la ni reng ang, tiin an chhang a. Tin, Mosia chuan Gada thlahte leh Reubena thlahte leh Josefa fapa Manasea thlah hnam chanve te chu Amor lal Sihona ram te, Bashan lal Oga ram, chung ram te chu a khawm zawng zawng nen a vel ram khuate nen lam a pe a. Tin, Gada thlahte chuan Dibon te, Atarot te, Aroer te, Atrot Sofan te, Jazer te, Jokbeha te, Beth Nimra te, Beth Haran te an din a, khawpui kulh nei te Beram huang te nen. Tin, Reuben thla te chuan Heshbon te, Eleale te, Kiriathaim te, Nebo te, Baal Meon te, a hming te hi tih danglam tak a ni. Sibna te an din a, an khaw siam te chu hming dang an vuah a. Tin, Manasseh fapa Makira thlahte chu Gilead ramah an kal a, an la a. Amor ho chuta awmte chu an chhuhsak a, tin, Mosia'n Gilead ram chu Manasseh fapa Makira chu a pe a, chutah chuan a awm a, tin, khua te chu va la a. Havoth Jair a vuah a, tin, Noba chuan Kenath a va la a, a khawper te nen ama hming chawiin Noba a vuah a. Numbers bung 33 na. Aigupta ram atanga Moab ram thlenga hmun tlawh te. Mosia leh Arona kaihhruaia Aigupta ram ata Israel te a pawl pawla an chhuah a, an kal zel dan chu hetiang hian a ni. Lalpa thupeka an kal chhuah a, an kal zelna te chu Mosian a ziak a, an kal chhuah a, an kalna te chu hengah te hian a ni. Israel te chu kalhlen kut zo atanga thla khatna ni 14 nia Rameses atangin an chhuak a, kalhlen kut tuk chuan Aigupta mite mit hmuah an fatir zawng zawng Lalpan a tihhlum sak an phum laiin Israela thlah te chu muk takin an chhuak a, Lalpan an Pathian te pawh a hrem a. Tichuan Israela thlahte chu Remeses atangin an chhuak a, Sukkot-ah awm hmun an khuar a. Tin, Sukkot atangin an chhuak a, thlaler tawn tirah Etham-ah awm hmun an khuar a. Tin, Etham atang chuan an chhuak a, Baal-zephon bula Pihahiroth lamah an tawlh khir leh a, Migdol bulah awm hmun an khuar a. Tin, Hahiroth bul ata chu an chhuak a, Tuifinriat an kal tlang a. Thlalerah an lut a, tin Etham thlalerah ni thum an kal a, Mara-ah awm hmun an khuar a, tin Mara atang chuan an chhuak a, Elim an thleng a. Elimah chuan tui hna 12 leh tum kung 70 a awm a, chutah chuan awm hmun an khuar a. Tin Elim atang chuan an chhuak a, Tuifinriat sen bulah awm hmun an khuar a, tin Tuifinriat sen atang chuan an chhuak a, Sin thlaler a awm hmun an khuar a, Sin thlaler atang chuan an chhuak a, Dawpka ah awm hmun an khuar a, tin Dawpka atang chuan an chhuak a, Alus ah awm hmun an khuar a, Alus atang chuan an chhuak a, Refidim ah awm hmun an khuar a, chutah chuan mipuite tui in tur a awm lo va. Tin Refidim atang chuan an chhuak a, Sinai thlaler a awm hmun an khuar a, Sinai thlaler atang chuan an chhuak a, Kibroth Hattava-ah awm hmun an khuar a, tin Kibroth Hattava atang chuan an chhuak a, Hazeroth-ah awm hmun an khuar a, Hazeroth atang chuan an chhuak a, Ritma-ah awm hmun an khuar a, tin Ritma atang chuan an chhuak a, Rimon Perez-ah awm hmun an khuar a, Rimon Perez atang chuan an chhuak a, Libna-ah awm hmun an khuar a, Libna atang chuan an chhuak a, Risa-ah awm hmun an khuar a. Tin, Risa atang chuan an chhuak a, Kehelatha-ah awm hmun an khuar a. Tin, Kehelatha atang chuan an chhuak a, Sefer tlangah awm hmun an khuar a. Tin, Sefer tlang atang chuan an chhuak a, Harada-ah awm hmun an khuar a. Tin, Harada atang chuan an chhuak a, Makhelot-ah awm hmun an khuar a. Tin, Makhelot atang chuan an chhuak a, Tahath-ah awm hmun an khuar a. Tin, Tahath atang chuan an chhuak a, Terah-ah awm hmun an khuar a. Tin, Terah atang chuan an chhuak a, Mitka-ah awm hmun an khuar a. Tin, Mitka atang chuan an chhuak a, Hasmona-ah awm hmun an khuar a. Hasmona atang chuan an chhuak a, Moserot-ah awm hmun an khuar a. Tin, Moserot atang chuan an chhuak a, Bene Zaakan-ah awm hmun an khuar a. Tin, Bene Zaakan atang chuan an chhuak a, Hor Hagidgad-ah awm hmun an khuar a. Tin, Hor Hagidgad atang chuan an chhuak a, Jotbatha-ah awm hmun an khuar a. Tin, Jotbatha atang chuan an chhuak a, Aprona-ah awm hmun an khuar a. Tin, Aprona atang chuan an chhuak a, Ezion Geber-ah awm hmun an khuar a. Tin, Ezion Geber atang chuan an chhuak a, Zin thlaler a awm hmun an khuar a, chu chu Kadesh an ti bawk. Tin, Kadesh atang chuan an chhuak a, Edom ram dep Hor tlanga awm hmun an khuar a. Tin, Puithiam Arona chu Lalpa thupekin Hor tlangah chuan a han chho va, Israel thlahte Aigupta rama ta an lo chhuah kum 40 kum thla ngana ni khat niin chutah chuan a thi a. Tichuan, Arona chu Hor tlangah a thih chuan kum 123 a ni. Tichuan, Arona chu Hor tlanga a thih chuan kum 123 a ni. Tin, Kanaan mi, Kanaan rama chhima awm Arad lal chuan Israela thlahte lo kal chu lo hria a. Tin, Hor tlang atang chuan an chhuak a, Zalmon-ah awm hmun an khuar a. Tin, Zalmon atang chuan an chhuak a, Punon-ah awm hmun an khuar a. Tin, Punon atang chuan an chhuak a, Obot-ah awmhmun an khuar a. Obot atang chuan an chhuak a, Moab ram Deb-iye-abarim-ah awmhmun an khuar a. Tin, Iim atang chuan an chhuak a, Dibon-Gad-ah awmhmun an khuar a. Tin, Dibon-Gad atang chuan an chhuak a, Almon-Dibla-thaim-ah awmhmun an khuar a. Tin, Almon-Dibla-thaim atang chuan an chhuak a, Nebo bula Abarim tlangah te chuan awmhmun an khuar a. Tin, Abarim tlang atang te chuan an chhuak a, Jeriko zawn, Jordan kam, Moab phai awmhmun an khuar a. Jordan kam, Beth-jeshimoth atanga Abel-shittim thlengin Moab phai a awmhmun an khuar a. Jordan kai hnua an tih dan tur. Tin, Jeriko zawn, Jordan kam, Moab phaiah chuan Lalpan Mosia bia a. Israela thlahte chu bia la an hnenah, Jordan lui inkana Kanaan ram in luh hun chuan chu mi rama awm zawng zawngte chu in hnawt chhuak vek ang a, an lung milem zawng zawngte chu in ti chhe vek ang a, an milem chhunte in ti chhe vek ang a, an hmun sangte pawh in thiat vek tur a ni, tiin ram chu in luh ang a, chutah chuan in awm ang. In luh atan ram chu ka pe tawh cheu a ni, tiin A chi zir ang zelin thum vawrin ram chu in luh ang a, a rual deuh te chu ram zau deuh in pe ang a, a rual lo deuh te chu ram zim deuh in pe ang a, thum vawra a tlukna apiang chu an pual a ni ang a, in pi leh pu te chi kal dan ang zelin in luah tur a ni. Amaherawh chu, chu mi rama awm te chu in hnawh chhuah loh chuan in awmtir te chu in mit tan chhuntu leh In pang tan te hling an ni ang a, in awmna ramah chuan an ti mang ang che u, tin heti hi a ni ang a, an chunga tih ka rilruk ang chu in chungah ka ti ang ti rawh tiin. Numbers bung 30 palina, ramri, tin Lalpan Mosia a bia a, Israela thlahte chu thu pel a, an hnenah, Kanaan ram min thlen hun chuan Kanaan rama Ramri zir ang zela in luah tur ram chu, chhim lama in luah tur chin chu zin thlaler atanga Edom ram hrul zel a ni ang a, chhim lam ramri chu tuifinriat al tawp atanga chhak lampang a ni ang. Tin, in ramri chu Akrabim chhohna chhim lampangah a kawi ang a, zinah a kal tlang ang a, tin, a lo chhuahna chu Kadesh Barnea chhim lamah a ni ang. Tin, Hazar Adar-ah a kal ang a, Asmon-ah a kal zel ang. Tin, ramri chu Asmon atangin Aigupta lui thlengin a kawi ang a, a chhuahna chu tuifinriat a ni ang. Tin, thlang lampangah chuan tuifinriat zau chu a ramri atan i chang ang a, hei hi thlang lama in ramri a ni ang. Tin, hei hi hmar lama in ramri a ni ang. Tuifinriat zau atangin Hor tlang huamin i siam ang a, Hor tlang atanga Hamath luhna thlengin i siam ang a, ramri chhuahna chu Zedatah a ni ang a, tin ramri chu Zifronah a kal zel ang a, tin a chhuahna chu Hazar Enanah a ni ang. Hei hi hmar lama in ramri a ni ang. Tin chhak lama in ramri chu Hazar Enan atangin Sefam thlengin in siam ang a, Tin, ramri chu Sefam atangin Ribla thlengin Ain chhak lampangah a chhuk ang a, tichuan ramri chu a chhuk zel ang a. Kinneret tuifinriat chhak lampang a chhun ang a, tin ramri chu Jordan-ah a chhuk ang a, tin a chhuahna chu tuifinriat a lah a ni ang. Hei hi a chheh vela ramri kal dan ang hian in ram a ni ang, ti rawh, tiin. Tichuan, Mosia chuan Israela thlahte chu thu a pe a, Hei hi Lalpan hnam, khua leh a chhehvelte pek tura thu a pek. Thum vawra inluah tur ram chu a ni. Reubena thlahte hnamin an chhungkaw zir zel leh Gada thlahte hnamin an chhungkaw zir zel leh Manase hnam zat ve pawhin an ram luah tur chu an chang ta si a. Hnam hnih leh hnam zat ve chuan an ram luah tur chu ni chhuahna lam Jeriko zawn Jordan ral chhak lamah an chang tawh a, tiin. Tin, Lalpan Mosia a bia a, luah tura a ram thensawmpuitu te hming chu heng te hi a ni, Puithiam Eleazar leh Nuna fapa Josua te hi. Ram semtu tur hming. Tin, ram luah tur thentu atan hnam tin zinga puipa pakhat theuh inthlang tur a ni. Tin, chung mite hming chu heng hi a ni, Juda hnama mi Jefunea fapa Kaleba, Simeona thlahte hnama mi Amihuda fapa Semuela, Benjamin hnam mi Kislona fapa Elidada, Dana thlahte hnam zinga puipa Joklia fapa Bukia, Josefa thlahte zinga mi Manasea thlahte puipa Efoda fapa Haniela, Ephraima thlahte hnam zinga puipa Shiftana fapa Kemuela, Jebuluna thlahte hnam zinga puipa Parnaka fapa Elizafana, Isakara thlahte hnam zinga puipa Azana fapa Paltiela, Asera thlahte hnam zinga puipa Selomia fapa Ahihuda, Naftalia thlahte zinga puipa Amihuda fapa Pedahela. Heng ho hi Kanaan rama Israel thlah ram luah tur sem tura Lalpan thu a pe ka te chu an ni. Numbers bung 30 pangana Levia chi te awmna tur khua Tin, Jeriko zawn Jordan kam Moab phaiah chuan Lalpan Mosia bia a. Israel-a thla te chu thu pe la, an ramah te chuan Levi ho awmna tur khua te siam sak rawh se. Tin, ran tlatna turin khawdai kiang vel te Levi ho in pe tur a ni. Khua te chu an awmna tur a ni ang a, a vel te chu an bawng leh an ran, an vulh zawng zawng tan a ni ang. Tin, dai kiang Levi ho in pek tur chu khawkul atanga tawng sang khata thui a ni tur a ni. Tin, kulh pawn lam atangin in teh ang a, chhak lampangah tawng 2000, chhim lampangah tawng 2000, Thlang lampangah tawng 2000, hmar lampangah tawng 2000. Khua a lai taka awmin hei hi an dai kiang pual a ni ang. Tin, Levi hoin pek tur khuate chu tual thatte tlan nan tual tlanna khaw paruk a ni ang a. Chung ho chu khaw 40 leh khaw hnih in pe bawk tur a ni. Levi hoin pek tur khua zawng zawng chu khaw 40 leh khaw riat a ni ang. Dai kiang nen inpe tur a ni. Israela thlahte luah khua inpek dan tur chu a tam deuh atangin inpe tam ang a, a tlem deuh atangin inpe tlem ang a, mi tinin an luah ram tam dan a zirin an khua chu Levi ho an pe tur a ni, tiin humhimna khua te tin Lalpan Mosia a bia a, Israela thlahte bia la an hnenah Jordan lui inkaia Kanaan ram inluah hun chuan tual tlanna tur khua inruat tur a ni. Tual that palhtu tlan nan chung khuate chu phubala tu laka intual tlanna a ni ang. Pungkhawm ho hma rorel sak tura a din hmaa tual thattu chu a thih loh nan. Tichuan, intan tual tlanna tur inruatte chu khaw paruk a ni ang. Jordan ralah khaw thum inruat anga Kanaan ramah khaw thum min ruat ang a, tualtlanna khua te a ni ang. Israela thla te leh hnam dang leh an hnena cheng te tan he khaw paruk hi tualtlanna a ni ang. Chutah chuan tu pawh mi that palh apiang an tlan dawn nia. Amaherawh chu thir hmanga mi a bei a, a thih chuan tualthat a ni a, tualthat chu tihhlum ngei tur a ni. Tin, thi khawpa lunga mi a chhut a, a thih chuan tualthat a ni a, Tualthat chu tihhlum ngei tur a ni. Tin, thi khawpa mi thinga vuaka a thih chuan tualthat a ni a, tualthat chu tihhlum ngei tur a ni. Thisen phuba latu chuan tualthattu chu a that nghal mai ang, a hmuh hun hunah a tihlum tur a ni. Tin, mi a huat vanga a nam vak emaw, lo chang rua a vawm emaw a, A thiin emaw, intaina avanga a chum hlum emaw chuan a tihlumtu chu tihhlum ngei tur a ni. Tual that a ni. Thisen phuba latu chuan a hmuh hun hunah a tihlum tur a ni. Amaherawh chu intai vang ni lem lova nam thut emaw, chang ni kher lova mi an awm tih pawh hre lova a hmelma pawh ni lova, a pawi khawih pawh tum ni chuang lova lung emaw a den a, Mi lo thi ta nih chuan pungkhawm hovin heng rorelna dan ang hian a tihlumtu leh thisen phuba latu ro chu a rel sak tur a ni. Tin, pungkhawm ho chuan tualthattu chu thisen phuba latu laka ta chu an hum ang a, pungkhawm ho chuan a tlanna, a tual tlanna khuaah chuan an awmtir leh ang a, hriak thianghlima thihpui thiam lal tanglai thih hma chu chutah chuan a awm tur a ni. Amaherawh chu englai pawhin tualthattu chu a tlanna, a tualtlanna khawram ri pawn lama a kal a, thisen phuba latuin a tualtlanna khaw pawnah a hmu a. Thisen phuba latuin a thah chuan thisenah chuan thiam loh a chang lo vang. Puithiam lal a thih hma loh chuan a tualtlanna khua a awm reng tur a nih avangin puithiam a thih hnu erawh chuan tualthattu chu a awmna ramah chuan a haw leh tur a ni. Heng thil hi inthlahte thlenga inawmna apianga inrorel dan tur a ni ang. Tu pawhin mi a thah chuan tualthattu chu hretute ka atanga thuchhuakin tihhlum tur a ni. Amaherawhchu hretu pakhat chu mi tihhlumna tur chuan a tawk lo. Tin, tualthattu chu intlan tur a ni lo. Thihna khawpa thiam loh chang a ni a, tihhlum ngei tur a ni zawk. Tin, tualtlanna khuaa tlan chu chutih laia puithiam lal thih hma chuan a awmna khaw hluia kir leh tura tlan phal a ni lovang. Chuti chuan inawmna ram chu in ti bawlhhlawh lo vang a, thisen chuan ram chu a ti bawlhhlawh a, thisen chhuahna ram ti bawlhhlawh sil nan a chhuahtu thisen ngawt lo chu hman theih a ni si lo. Inawmna ram ka awmna hi in ti bawlhhlawh tur a ni lo, kei Lalpa hi Israel thlahte zingah ka awm si a, ti rawh, tiin. Numbers bung 30 parukna, Rokhawm hmeichhia ten mahni hnam mi chauh an nei thei ang. Tin, Josefa chhungte zinga mi Manasea fa, Makira fapa Gileada thlah te chhungkaw puipa te zinga mite chuan an rawn hnaih a. Mosia leh hotu Israela thlah puipa te hmaah chuan thu an sawi a. Lalpa chuan kan pu hi Israela thlah te chu thum vawra an luah tur ram pe turin thu a pe a. Tin Lalpan kan pu chu kan unaupa Zelofehada luah tur chu a fanu te pe turin thu a pe a. Tin, anni chuan Israela thlah te zinga mi hnam dang tu fate pawh nei sela, kan pi leh pu te ram an luah chu laksak a, an va telna te hnam ramah belh tur a ni ang a. Chutiang chuan kan ram chanpual ata chu theh chhuah a lo ni ang a. Tin, Israela thlahte Jubilee a lo thlen hun chuan an ram chu an va telna tur te apiang hnam ramah belh a ni ang a. Chutichuan kan pi leh pute hnam ram ata chu an ram lak hek a lo ni dawn a, an ti a. Tin, Mosia chuan Lalpa thuangin Israela thlahte chu thu a pe a. Josefa fapa te hnam hian an sawi dik a ni. Zelofehada fanu te chungchang thua Lalpan thu a pek chu heti hian a ni, Tha an ti apiang nei sela, amaherawh chu an pa te hnampui zinga mi ngei an nei tur a ni, tiin. Chutichuan Israela thlah te ram chu hnam dang dang te hnenah sawn sawn a ni lo vang. Israela thlah te chuan an pi leh pu te hnam ram chu an chang reng tur a ni. Tin, Israela thlahte zinga roluahtu tur fanu apiang chu Israel thlahten an pi leh pute ram an luah theuh zel theih nan a pa hnampui zinga mi ngei nupui a ni tur a ni. Chutichuan ram chu hnam dang dang hnenah sawn sawn a ni dawn lo nia. Israela thlahte chuan anmahni ram theuh chu an chang reng tur a ni si a, tiin. Tin, Lalpan Mosia thu a pek ang chiahin Zelofehada fanu te chuan an ti a, Zelofehada fanu Malai te, Tirzai te, Hoklai te, Milkai te, Novai te chuan an pa unava fapa te an nei a ni. Josefa fa Manase fapa te an nei a, an ram chu an pa hnamah chuan a awm reng a ni. Heng hi Lalpan Mosia hmanga Jeriko zawn Jordan rala Moab phaia Israela thlahte a pek thupek te leh rorel dan te chu a ni. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.